Hmasain Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Hei zaninah kan Kohhranin kum sawm kan tlinlawmna kan han nei a, a lawmawm hle in ka hria a, zanin ka inkhawm boruak te kan enin thlarau lam mah leh mihring mihrinna lamah pawh Kohhran mipuite kan inpawh tlang tih hriat a, Kohhran nuam tak leh Pathian chenchilh kan niin ka hria, lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Minute nga ti nia kan sawi rei lo turah ngai ila, amaherawh chu thuhma tlem azawng han sawi te tha in ka hria a, kan chairman ina sawi tak ang khan ka hming te chu kan hre tlang viau tawng a, hualtu khaw chhuak kan ni a. Nikum 2023 khan BD kan zir zo a, Pathian khawngaihna zarah Pro Pastor ah lak nghal kan ni a, tun Chanmari Ways Pastor bial hi kan vawi khat tihna tur a ni a, chungah chuan Kohhran a bik takin Kohhran Committee te kaihhruai pawh ka ngai viau mai thei e, chungah chuan rawng kan bawlna tur atana tangkai apiang chu inthlahrung hauh lova min rawn hrilh zel tur pawhin kan chah duh cheu a ni. Hei zaninah thuchah tawi sawi tura min han ruat hi ka lawm hle a, chutih rualin phu lo ka inti a, kan Kohhran Committee senior zawk te chan tura ka lo ngaih a ni a, amaherawh chu zaninah ka chunga thil phal taka min han pe hi ka lawm tak zet a ni. Hei kan Kohhran hi Kohhran changtlung tak leh nuam tak kan ni niin ka hria a, kan Kohhran a lo din chhoh dan zawng zawng te, biakinn kan sak dan te kan ngaihthlak tak bak han mahnia Pu Fala a rawn kal a, ama mimal thahnem ngaihna a a bu a siam min rawn pe a, chungte chu kan lo chhiar a, Kohhran ho te, kan thawh hona te, kan thil phalna te, kan thawh hona te vanga vawiin thleng thei kan ni tih hi a lang chiangin ka hria a, Pathian hming chu fakin awm sela. E. Kan sawi tak angin kan kohhran changtlung tak kan ni a, hei Synod lamah pawh mi chal lang tak tak te kan nei a, Minister in min ho va, kohhran changtlung tak kan ni a, Revival Speaker te, Synod hnuaia thawktu hrang hrang te Synod level ah pawh kan han nei a, lawmawm hle in ka hria tih kha thuhma kan sawi hmasa a ni. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin ngaithla ang u. Samuela pakhatna bung sarih chang 12 thu chauh hi. Zawlnei Samuela pakhatna bung sarih chang 12. Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpe leh Sen inkarah chuan a phun a, Hei leh chen hi Lalpan min awmpui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Malsawmna dilin tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, Isua Krista kaltlanga Kohhran ropui tak min din sak avangin lawm thu kan hrilh a che. Chu Kohhran ah chuan Lalpa misual ber te pawh tel ve min phalsak hi kan lawm em em a lawm thu kan hrilh bawk che ni. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Ringtuten nangmah kan fak a, nangmah pawla kan intih chak tawn nana Lalpa hmar veng Kohhran min dinsak a, zaninah kum sawmna min hruai thleng hi kan lawm a lawm thu kan hrilh tak meuh che ni. Lalpa zan hian thuchah tawite puang chhuak turin kan inbuatsaih a, zan hian thuchah kan sawi tur hi khawngaih takin ka rawn hote tan malsawm ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan Kohhran ziaktutena min rawn hrilh khan thuchah tawi sawina hun i nei dawn an ti a. Chungah chuan eng thu nge kan sawi ang aw tiin ka inbuatsaih a. Ka rilru a Pathian awm sa te ka inbuatsaih mai ang ka ti a. Amaherawh chu tukin khan kan secretary status lam atang hian Kan Kohhran ina khami poster kan han siamah khan hei leh chen hi Lalpan min awmpui a ni tih kha ka hmu a, hemi ang hian in buatsaih tur a ni ka ti a. Amaherawh chu vawi lamah te Eden thar lamah mithi an awm avangin chung lamah te chuan kal a tul a, inbuatsaihna duh ang tak erawh chuan kan nei hman lo a ni. Kan Bible han chhiar takah khan kan thupui, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tih kha Zawlnei Samuela'n Filistia mite an hneh avanga Pathian tanpuina an chunga lo thleng a sawina a ni a. A hma lam kha kan chhiar chuan Bunglina ah chuan Israel mite leh Filistia mite indo thu kan hmu a. Chuan indonaah chuan Israel mite chu an tlawm a, Filistia mite chuan Israel mite sipai mi sangli emaw lai an that a ni tih kan hmu a. Chutah chuan Israel mite chuan Pathian bawm an hmachhuan hle a ni tih kan hmu zui a ni. Pathian bawm hi Pathian thupek anga thingri thing a siam a ni tih kan hmu a. Indona an zawn thin a, Pathian awmpuina chhinchhiahna niin an ngai a ni. He bawm an zawn chhan chu an Pathian Jehova chu hnehtu a nih avang a ni a, a tel loh chuan chak lo tur leh tlawm tur niin an inngai a ni. An indonaah khan Pathian bawm kha an hmachhuan a, Pathian bawm an kianga awm chuan hnehna chang zel tur niin an inngai a ni. Khan indona hmasakah pawh khan Pathian bawm, thuthlung bawm an ken lo avang khan an chak lova an tlawm a, mi sangli lai tihlumin an awm a ni. Israel mite khan he bawmah hian Pathian Jehova chu a tak a lo cheng thlap niin an ngai a. Chuti a nih vang chuan Pathian bawm hian ral an dohna ah pawh khan awmzia thuk tak a nei a ni. Chung thil te chu Filistia sipaite hmaah an tlawm tak pawh khan an rilru ah a rawn lang thar a ni ngei ang. Israel upate chuan, Engvangin nge vawiinah hian Filistia mite hmaah Lalpa chuan min tih tlawm tak ni aw? Kan hnena awm a, kan hmelmate kut ata min chhandam turin Silo ata Lalpa thuthlung bawm chu i han la ang u, an ti a. Bung Samuel pakhat a bungli chang thumah khan kan hmu. Tichuan Israel-te chuan thuthlung bawm chu an han la a, Filistia mite do donaah chuan an va do leh ngat a, chutah chuan Pathian bawm hmachhuan chuan Filistia mite chu an va do leh a ni. Amaherawh chu chutah pawh chuan Israel mite chuan hnehna an chang chuang lo va, an tlawm leh tho a ni tih kan hmu. Israel sipai mi sangthum lai an lo that leh a, chu mai a ni lo va, Pathian bawm pawh chu Filistia miten an laksak leh daih a ni tih kan hmu a ni. Israel mite chuan an chakna leh thil tih theihna chu hmuh theih chhinchhiahna lam Pathian bawmah awmin an hria a, mahse nih loh zia Pathianin a takin a rawn lantir ta a ni. A tawi zawngin sawi ta ila, Samuela chu Israel-te chunga roreltu-ah a rawn chang ta a. Samuela chuan Israel mite hnenah chuan, In thinlung tak zeta Lalpa lam hawi in lo nih tak zet chuan, ram dang pathiante leh Asterathi-te chu in zing ata dah bo ta che u. In thinlung chu Lalpa tan buatsaih ula, ama rawng chauh bawl rawh u. Tichuan, Filistia mite kut ata hi a chhan chhuak dawn cheu nia, a ti a ni. Tichuan, Israel mite chuan Samuela thu awih chuan Pathian duh loh zawng an kawl te chu an ti bawk a, Pathian rawng chauh chu an bawl ta a ni tih kan hmu. Chumi niah chuan Filistia miten Israel mite an rawn beih leh pawhin hnehna an chang thei ta lo va. Filistia mite chu tihtlawmin an awm a, a hmai Israel miten an ram an chan tak zawng zawng pawh chu an la kir leh ta a ni tih kan hmu a ni. Chuta hnehna an channa hriat reng nan chuan Samuela chuan, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tiin Pathian duh anga an awm avanga Pathian khawngaihna leh thil tih theihna hriat reng nan lungphun Ebenezer tih chu phun ta a ni tih kan hmu a ni. Zaninah puan hian he kan Kohhranin kum sawm kan lawm te, Kohhran changtlung tak leh biakin nuam tak kan neih chhan te hi Pathian khawngaihna leh thil tih theihna vang a ni tih kan hriat thar a duhawm hle in ka hria. Kohhran kan din theih nan hun harsa tak tak kan pal tlang a nih kha. Kan report atang te pawh han kan ngaithla a, biakin hmun kan zawnna chungchangah te, hnatlang chungchangah te, sum leh pai thuah te pawh harsatna tam tak kan tawk. Mahse vawiin min hruai thlengtu hi Pathian a ni. Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tih loh rual a ni lo. Israel ten nun uluk leh Pathian ṭihna nei hauh si lova Pathian thuthlung bawm chu an chakna emaw tia an hmachhuan ang khan keini pawh hian vawiina biakin nuam tak kan nei leh Pathianin min hruaina avanga malsawmna kan dawn atanga kan lo chak tak te, kan upa fel tak tak ten rorel thiam tak tak te, Tin chu mai ni loin Synod a hruai nge rawngbâwl chu pawimawh tak tak kan neih te, khawvel thiamna lamah pawh mi thiam tak tak kan neih te hi kan hmachhuan a nih chuan Israel te ho ina an chakna dik. tak an hei ang mai khan zanah pawh hian kan chakna kan hai ang tih hlauhawm khawp mai. Chuvangin kan chakna ber chu Pathian khawngaihna leh chenchilhna a ni tih hi zan hian kan hria thar fo a duhawm khawpin ka hria. Chuvangin Samuela'n rorelna a rawn chan a, Pathian duh loh zawng te paih a, Lalpa rawng chauh a bawl ang khan he hun lawmawm kan kohhranin kum sawm kan tlin kan lawmna champha ah hian Pathian min hruaina leh min puihna zozai te kha hre thar chungin Pathian rawng i bawl thar leh dawn teh ang u. Tin zaninah hian Kohhran hoten kum sawm kan tlin lawmna champha ah hian ka rilru a lo lang pakhat chu Israel hoten Jubilee an lawm kha a ni. Leviticus ah te kan chhiar chuan Jubilee lawm turin Pathianin a ti a. Chumi Jubilee an lawmna ah thil pawimawh tak chu, Jubilee na ken pawimawh tak chu bawih te, ran te leh mi rethei ten zalenna hun ropui an chang kha a ni. Lal leiba nei te inngaihdamna a ni a, inremna hunpui a ni tiin kan sawi thei ang. Zaninah pawh hian Kohhran hoten kum sawm kan tinna champha kan lawm mek a. He kum sawm kan tinna champha kan lawm hi Kohhran hote inngaihtlanna, inremtlanna, inngaih lo tawh te leh eng emaw rawngbawlna thahnem ngaihna avanga inhmu thiam lo tawh te, intei palh tawh te, rilru inhliam palh tawh te kan awm a nih pawhin zanin kum sawm kan tlin lawmna Pathianin min hruaina kan lawm mek hian Inremna min rawn thlen te se ka va duh tehlul em. Pathianin min hruaina kan hria a, Kohhran hote kan hlim tlang a, rorelna ah te pawh chak takin hma kan la a, biakinn te pawh rei lo te in kan sa zo va, Kohhran ropui tak leh changtlung takin kan awm mek a ni. Hengah hian Kohhran hote hian kan hriat reng atana ka duh em em chu. Tirhkote thil tihah Kohhran lo ding tirah pawh khan Kohhran hote kha inngeih tak leh lungrual takin an awm a, an thil neih zawng zawng te pawh an rawn la khawm a, an insem thin a ni. Chutiang khawp chuan Kohhran mipui te kha an inhmangaih tlang a, an lungrual tlang a ni. Amaherawhchu hun a lo kal deuh a, thil chi hrang hrangin Kohhran a rawn nek a, chutah chuan Kohhranah harsatna a lo thleng ta a ni. Chuvangin Kohhran hote hlim tak leh lawm taka kan awm a, kum sawm kan lawm a, Kohhran ropui taka kan awm mek lai hian sualin kil hrang hrang atangin min la rawn bei ang a, chungah chuan Kohhranah inrem lohna chi hrang hrang rawn tuh tumin harsatna chi hrang hrang te pawh Kohhran hoten kan hmachhawn ang. Chung hunah pawh chuan inngeih tak leh inlungrual tlang taka a neitu leh dintu Isua Krista dah lar ber chu a Kohhran hoten hma kan lak zel theih nan Lalpana thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.